Tirhkohte thil tih bung hnih chang 29 atanga chang 36 thlengin Bible kan thupui inngahna Tirhkohte thil tih bung hnih chang 29 atangin Unau tu chi thlahtu Davida thu hi hlau lovin in hnenah ka sawi thei e. Ani zawng a thi a phum pawh an phum tawh alawm. A thlan pawh tun thlengin kan hnenah la awm reng a, ani chu zawl nei a ni a. Pathianin a thal be mi tu emaw a thut phah chunga a thut tir dawn tih chhechamin a sawi tih a hria a, tichuan chung chu a lo hriat lawk reng avangin Krista thawh leh tur thu a sawi a ni. Mitthi khua a hnuchhiahin a awm hek lo. A ruang pawh a tawih hek lo tiin chu Isua chu Pathianin a kai tho leh ta reng a ni. Chu chu a hretu kan zaiin kan ni e. Pathian kut ding lamah chawimawiin a awm a, Thlarau Thianghlim tiam chu Pa hnen ata a hmu a, in hmuh leh in hriat hi a han leih a nih hi. Davida zawng vanah a lawn chho lo a ni. Amah ngeiin Jehova'n ka Lalpa hnenah, Ka ding lamah thu reng rawh, i hmelma te i ke phah nghah chhan a, ka siam hma lo zawng a ti e, a ti zawk a nih kha. Chutih chuan Isua inkhen ve ngei kha Pathianin Lal leh Krista ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tin hre mawlh rawh se, a ti a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian zaninah hian i thu pawimawh tak mai kan ngaihtuah ho dawn a. Zanina lo kal khawm zawng zawng te hian rilru, taksa, thlarau damna kan chan theuh theihna turin i thu hi kan tan mal min sawmsak ang che. Lal Isua hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Ka din tan hun hi hre ve reng ta ula ka duh a. Dariat a rik avanga sawi rei min tih chuanin a sawi rei ni mai chu. A thu sawi rei loh thei kan ngaina hei hi thu hretu zawm thaw zia deuh a nia. Chuvang chuanin ngaihsan ringawt loh tur a ni tih kha hria ila tha awm e. Kan hla hnunhung kha number 442 na a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Ka ka hre sual nge kan hruaitu khan 422 a ti deuh mai kha ka hria, kan sawi nawn leh mai mai nih chu. Kan thupui kan hria a sawi nawn leh ngai lo awm e. Tun Good Friday ah hianin thupui ka nei zing ang reng khawp mai a. A hmasa ber ruahmanna hmasa berah chuan Isua chunga rorelna tih kha ka thusawi tur atana ruahman a ni a. Mahse ka zin hlanin an lo ti danglam leh a, ka inbuatsaih ve viau tawh a, a thihna kan thihna tih kha ka sawi tura dah a ni leh ta a. Tichuan a inbuatsaih leh a, Pu Finga zin dawn in pawi fei thleng mai ro an ti a, a in thleng leh ta a, zanin hi ka hun atan Thlarau Thianghlimin a lo ruahman zawk ah ka ngai a, a chhan chu kan ngaihthlak tawh zawng zawng rawn thuai fai vek si khanin zain hen Thawh lehna atanga kan damna sawi ka tum a, chuvang chuanin a lo rei deuh hlek a nih pawhin kan hre thiam turah ngai ila, thuhretu kan nih rual rual hian kan hriata chu eng nge ni tih lai hi kan chian tur tak chu a ni dawn a ni tih ka hria ila a thain kan ring a. Kan Bible tarlan bakah khan a dang dang te pawh kan sawi chho zel ang a. Kan hriat theuh angin Good Friday thuchah kan ngaithla tam ve tawh khawp mai a. Puithiam Lalten it sikna avangin Lal Isua hi khen beh an rawt a ni. A sual an tih vang pawh ni lo, an itsikna avang a ni. Lal Isua khan mite rawn ti dam ruih ruih mai sia, Puithiam Lalte leh an sakhaw hotute khan dam lo pakhat mah tih dam theih an nei si lo va, phar tih thianghlim pakhat sawi tur pawh an nei si lo va. Lal Isua'n rawng a rawn bawl khanin a hna kha chak em em mai a, Isua aiin an lar an larna kha Isua khatianga a rawn lar takah khanin an lar vena kha a tla diam dawnin an hre tlat a. Anmahni aiin Isua kha lar dawnin an hre tlat a, mipuiin an zui dawnin an hria a, chuvang chuan an it sika tihhlum dan an ngaihtuah a, chung zawng zawng chu chunglam ruahmanna a ni a. Tichuanin e man zai an rel a, thil chi hrang hrang hmangin ruahmanna an siam a, an ruahmanna tam tak a tlawlh a, tawp a tawpah a zirtirte zinga mi ngei sum hmanga thlemthluin Isua an mantir a, tichuanin a Rorelna hma dinga hawhawin Juda-ten Kraws-ah khen beh tir rawh an ti a. Pilatan in lal hi Kraws-ah ka kheng bet ang maw? a ti a. Kaisara lo chu lal dang kan nei lo. Baraba kha min chhuahsak la, he mi hi Kraws-ah kheng bet rawh an ti a. Baraba chu suam bang an hun laia mi hlauhawm. Tualthat mi rawk hmang a ni a, chu pa chu chhuah a, sualna nei miah lo Lal Isua kha van leh khawvel rorelna pawhin a a thiam lohna a hmuh loh. Ani chu thlemna tinreng lo tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk tih Hebrai ziaktu chuan a sawi a. Pilatan, Thihna khawp sual amah hian ka hmu lo, a ti chung chungin an nawr lui a, tichuan an kheng bet ta a ni. Chu khenbehna hmunah chuan nang leh kei hi khenbeh kan ni tih hi Bible-in a sawi duh che a ni. Kan zain beram angin kan vak aw mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a, a ti a. Isua chungah i tihsual ni lo. A nih a i nih sual hremhmun i luhpui ngei tur Adama atanga i rochun sual kha Isua chungah a nghah tak avangin i sual maw chu Isuan a phur a, thisen chhuah lovin ngaihdamna a awm si lova chuvang chuan Lal Isua thisen chhuah a ngai a, an chhe dawng i nih avangin i an chhe dawn chu Isuan a phur tak avangin Kraws a khen beh a lo ngai ta a, nangma sualna zawng zawng a phur tak avangin Kraws-ah khen behin a awm a, chu Kraws a tihhlumna chuan nang pawh i tel nghal a ni tih hi Bible-in a hriattir che a ni. Kraws-ah Paula chuan, Krista hnenah khen bein ka awm ta, a ti. Krista thihna hmunah pawh khan nang pawh i nihna sual kha khen beh leh tihhlumin a awm a ni. Kristian vanram khawng zawh chanchin kan chhiar chuanin Kristiana kha boralna khua ta chhuak a ti chuanin hmanhmawh takin vanram kawng a pan a. Chumi a kawng kalnaah chuan thil tam tak a tawk a tuar a. Tichuanin tlang pakhat chhohna turah hian hmanhmawh takin a kal a, a tawn tawnah chuan bang a awm a, chu chu chhandamna bang a ni a. Tichuan chho lam a tlang lam pan chuan a tlan ta char char mai a, chu mi hmunah chuan kraws. a lo awm a. Chumi kraws a thlen chiah chuan Kristiana chuan a phur rit tak mai a. Bawhchhiatna boral tur a nihna phur rit tak mai chu chu kraws a thlen chuan a tla ta hlawl mai a. Tichuan a thlanga thlanah chuan a lum lut ta a. Chutichuan ka hmu zui ta reng reng lo mai a tiin John Bunyan-a chuan a ziak a. Chu sual anchhia phur rit tak maia chu Kraws ah chuan Lal Isuan hnehin a kheng bet a, thlanah a lum luhpui a. A lo tho leh nun thar chuan chu sual chu a rawn thawhpui tawh lo va, nun thar van nun thar chu a rawn thawhpui tawh zawk a, chu nun thar chu i nun thar a ni tih hi Bible-in a sawi a ni. Chu chu ni nun thar ka nei ta ni chinah kan zaipawl thiam tak maina an rawn sak tak kha a ropui hle mai. Ka lawm khawp mai zenah hian hlaiin zaipawl ten min rawn pui niin ka hria. Ka thlan ni awm tak a nia. Mahse Thlarau Thianghlim thlan chhuah a ni zawk a ni. Chu Kraws ah chuan khawvel hi ka tan khen bein a awm a, kei pawh khawvel tan khen bein ka awm a ni tiin Paula chuan a sawi a. Khawvel nen an chhe dawng khawvel nen khan kan inmihran theihna turin chu Kraws ah chuan khawvel hi khen bein a awm a, kei ngei pawh hi khawvel nena inthian leh tawh lo turin khen bein ka awm tawh a ni. Krista hnenah khen bein ka awm ta, a ti a. Chu Kraws-ah chuan nang leh keia sualna zawng zawng chu chin ralin a awm ta a. Tichuan, thlanah Lal Isua'n a luhpui ta a. An chhe dawng sualna, bawhchhiatna Adama ta kan rochun sual chu phum boin a awm tak avangin nang erawh chu nun thar changin Krista ah chatuan nunna pekin i lo awm ta a nih chu. Ropui tak a ni. Isua a lo thawh leh khan chu chu a rawn thawhpui tawh lo chu sual chu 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 a hretu kan ni tiin Petera chuan a sawi a nih kha. Zainah hian thu hretu rinawm leh rinawm lo ah hian thil a danglam thei khawp mai a. A thawh leh hre chiang em em tute chu thlan vengtu sipai te kha an ni a. Van atangin van tirhkoh lo chhuka thlan a rawn hawng a. Lal Isua Krista chu ropui takin a rawn tho leh ta a. Ni aia eng ropui zawk chu chu hmunah chuan a lo eng ta a. Chu hmunah chuan sipaite hlavin an khur a, a vengtute hlavin an khur a, tichuan baklengin an tlan haw ta a ni. Thlan vengtu an inthlak hlauh a. Chu thlan chungah chuan van tirhkoh a thu ta a, thlan vengtu sipaite chu hlavin an tlan haw a ni. Chu chanchin chu Puithiam Lalte hnenah an va report a, He thu hi thup tlat ula, kan mut hlanin zirtirten an rawn la bawk a ni ti ula pawisa tam tak kan pe ang chu an ti a, aw an ti. Aw le an ti a, pawisa an la a, Isua thawh leh thu an zep. Mathai chuan vawiin thleng hian an Juda te zing an la sawi huai huai a ni, a ti hial a. Tangka, sum leh pai, khawvel thil hmangin an ka an hup a. Chu nun chu Kohhran Krista thawh leh thuhretute zingah pawh hian a awm theih a ni. He thawhlehna hian engkim mai hi a rawn siam thar ta a, nun thar chauh pawh a ni lova, thlarau thar, taksa thar, damna thar a rawn thlen a ni. Kan za hian beram angin kan vak bo mahni kawng kawngah kan peng theuh va, Lalpa chuan ani chungah chuan kan za khawlohna nghah tak avangin ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur vek a ni. A vuakna vual te chuan tihdamin kan awm ta, a ti a. Zainah hian Isua Krista thihna leh thawhlehna avangin natna laka ta te, Lungngaihna leh harsatna tam tak lak ata hi chhan chhuah tih zalen i ni tih hi zainah hian i pawm ngam em? Chu thu tak pawm chuan kan haw thei ang em? Zainah hian natna, harsatna nei kan awm em? Kan damna aia kan natna thupuia nei zawk deuh vek hi kan niin ka hria a. Kan damna Lal Isua Krista chanchin, a vuakna vualte tihdama kan awm chanchin ai mah hian tuktin mai hian ka khupna, ka chuti laina ti ringawt mai hian kan nileng fo thin a ni. Kan natna hi a lar zawk, kan dah lar zawk, kan dah chung nung tlak zel alawm. Engtin nge kan dam ang? Kan damna hi thupui berah nei la, Lal Isua hnen ata damna kan chan hi thupui berah, titi berah, a thuhretu chiang kuang takah hian tang ngam ila, khawiah nge natna in min hneh ang? Natna hi ka inbawh ve tir tlat alawm. Isua thutak hriatpuitu ni ai chuan kan natna hi kan dah lar tlat a, kan sawi lar tlat a. Damdawi in hi kan rilru hian a tin zawn nghal ngut zel mai a. Synod Hospital te hi kan dah lian em alawm. Lu kan tum tlat zel alawm. Civil Hospital chan lo kan hlau tlat a, Health Care ringawt mai kan buaipui a, WhatsApp group ah te khan kan bei nasa tiro, engtin nge kan tiang kan tiang, Calvary Hospital lamah hian rawn chhung lut ta zawk ila a ti chi viau zawk lo maw le? Health Care ringawt mai hi kan thupui ni ta berin ka hria tunlai chuan. A thaw lehna chuan damna kim Lal Isua zarah kan chang a ni. I zalen ta, ka zalen ta kan ti a ni lo mi? Lal Isua zarah natna ta i zalen tih damin i awm. Lal Isuan a phursak tawh che, i khawlohna zawng zawng a phur a, i natna zawng zawng a phur a, Lal Isua zarah damna i chang a ni tih hi i puang ngam em? Kan thleng tawi em alawm? Doctor te hi kan hre hlawm a nia, damdawi hming te hi kan hria a hre teuh mai a nia. Kei doctor han rawn dawn phut mai la, tu doctor nge tha ber tih doctor hming te ka hre mang lo reng reng. Pathian zarah a ka dam viau in ka hria. Lal Isua hi tuipui la, kan nunah hian tho leh Lal Isua Krista hi dah chung nung ber ila. Hetah hian nunna tui a luang, Kalvari a lo chhuak chu mi tam tak tihdam nan a luang, tu pawhin duh zawng chu tih hla te hi kan tuipui viau a. Tin, he tui hre reng langin midang pawh hriat tir vel a puan darh zel a ni. Mi tu pawhin a inchuan a dam ngei ngei ang tih la, he thaw lehna thil tih theihna i ring a nih chuan i dam ang. I khupna te, i pumna te, i kan. Cancer natna te, i harsatna zawng zawng kha Kraws ah hian khen beiin a awm a, Isua'n a hneh a, tho leh Lal Isua thawh lehna khan heng zawng zawng hi a hneh a ni. Thihna in thihna thuneitu Diabola chu a hneh a ti boral vek. Chu thuhriatpuitu chu i ni ngam em? tih hi Zainah hian kan thupui hian a zawt che a ni. A thihna, a thawh lehna thuhretu kan ni tak tak a ni em? I ni ngam dawn em tih lai hi a ni. Sum leh pai awmna hmunah thuhretu kan ni ngam ang em? A zirtir te kha an inkhawm ngai lo maw ka lo ti a, mahse an lo inkhawm ve thin tih Luka hian chanchin tha Luka ziakah hian kan hmu a. Tin, Pathian biak inah chuan Pathian fakin an awm fo thin a, Pathian biak inah. Chu chu thuhretu zia a ni. Inkhawm peih lo riau te hi chu thuhretu tak tak a thawh lehna thuhretu tak tak kan ni mang lo a ni maithei a ni. Hei tunlai chu kan Kohhran hi kan inkhawm tai mai em mai a, biakin kan khat hmur reng mai a, hmanni atang khan a thawh lehna thuhretu tak tak hi kan tam ta a nih ka ring a. Zing tawngtai te pawh kan pung tukinah 45 vel kan lo kal a, naktuk atang chuan kan tam viau tawh ang. Thawh lehna thuhret dung ni ngam eng emaw zat kan awm belh ka ring a ni. Petera leh Johana khan an thuhriat kha an puang ngam sak sak khawp mai a. Tihdamna thu Farisai te leh Sanhedrin ho in an rawn chhui tak tak khanin Pathian Lal Isua hminga thusawi tawh tawp lo turin an rawn khap ve ringawt a. Tichuan Petera leh Johana chuan huai takin an lo do dal a, an huai zia chu an hmuhin lehkha thiam lo, mi mawl tak an ni tih an hriatin mak an ti hle a, Isua hnenah an awm tawh tih an hria. Isua hnenah an awm tawh tih an hria. Isua ah khenbeh an ni tawh a, Isua thawh leh ruala Petera te Johana te kha kaihthawh an nih ve tawh vangin an huaisin a ni. Nang pawh Isua ah khenbein a awm a, Isua ah kaihthawin i awm ve tawh. Huaisen tura chunglam thil tih theihna thuam, Thlarau Thianghlima thuam i ni. Chuvang chuan huaisen takin Lalpa i fak ve mai rawh, Isua hming i tan ve mai rawh. Tichuan anni chu an kova Isua hminga thui sawi tawp lo tur leh zirtir tawp lo tur an ti tlat a. Nimahsela Petera leh Johanan an hnenah, Pathian mit hmuhin Pathian thuzawm aiin nangni thuzawm a dik zawk emaw chu ngaihtuah rawh u. Keini zawng thil kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo. An ti tlat mai ni. Keini zawng kan hmuh leh kan hriat hi sawi lovin kan awm thei lo. Isua damna neitu leh changtu i ni lo mi? Isua avanga nun thar nei, nun tak nei, thla hnih khat nun ni lo, chatuana nun nan nei kan nih avangin, Chu nun thar neitute chuan kan nun thar nei hi kan zahpui dawn em mi? Huai takin kan din tlangpui mai dawn lo mi? Isua zara tihdamna chang, i natna zawng zawng Isuan a phur tawh, tihdamin i awm tawh. Chu chu i chanvo a ni, kan la dam mai thei tih lam a ni lo. Tidamin in awm ta a ti mai ni. Kan la dam chhunzawm zel ang chu. Ti zawnga Pathian thu hi kawih her tur a ni lo va, i dam tawh tih hi Bible-in a hriattir che. Amen ti mai tur kan ni dawn lo ami? Ka zalen ta khawvel sual ata khawvel min thlung hrangtu zawng zawng kha Kraws-ah khenbein a awm ta tia Paul-a'n a sawi ang khan engkim mai a tha lo zawng zawng, Adama atanga kan rochun natna zawng zawng te, sualna thihpui khawp sual an chhia kha Lal Isua'n Kraws-ah chingral tawh. Nun thar a pe tawh che. Zion fate nihna a pe che ni. Eng fate, thawh lehna fate kan ni. Tho leh fa i ni. Nakinah kan thih hnuah pawh Isua angin kan tho dawn. Vawiinah hian thawh lehna, vawiinah kan ngaihthlak ang khan tunah leh nakinah, Thaw leh na changtute kan ni. Tunah hian tho leh fa i ni. Nakinah pawh i taksa lo boral mahsela Isua rualin chhum zingah te khian taksa tharin lak chhoin kan awm dawn. Chu chu Bible thu a ni. Hei Pathian thu a ni. Kan awim. Chuvang chuan he kan damna, kan nunna, chunglam thil tih theihna avanga nunna ropui zawk peka kan awm hi a hretu kan ni a, a taka hmang tur kan ni. Chuvang chuan Zainah hian kan zaiin kan nunna thutak hi midangten an hriat ve ngei tura kan puan chhuah a tul a ni tih kha nichinah khan midang pawh hriat tir ve la. Isua ropuina a ni ang. Van angel thianghlim te khian lawm hla mak tak an aupui ang kan Pa Pathian hmaah khian. He thu hre turin awm i nihna i din chhuah pui ngam chuan Vanangel Thianghlim te khian lawm hla ropui tak an rem phah dawn tihna a nih chu. An lo lawm ve hle dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan Zainah hian i damna hi he biakin i chhuahpui rual rual hian a takin i chanvo ni tih hre reng ang che. Naktukah pawh thenkhat chu kan office leh mai ang. Chu hmunah chuan Krista thihna atanga thawh lehna thuhretu, thuhretu satliah mai pawh ni lovin a changtu, a neitu kan nihna hi kan tilang zel tur a ni. Kan dawr kaina hmunah te, kan chawhmeh zawrhna hmunah te pawh tho leh fa te kan ni tih hi lo lang chhuak zel rawh se. Kan khawlai kalna pawh tho leh fa te kan ni tih hi lo lang chhuak zel rawh se. Emau kawnga thian dun pahnih kal te kha Lal Isua'n kal kawnga in kal dun lai khan eng thu nge in sawi a ti. Lal Isua chanchin khan i an sawi ni. A thih dan te, a thawh leh thu min an lo hriat dan te khan i an ti ti tui ber chu ni. Kan office hmunah te, kan thian hova kan khawsakna hmunah te, kan chet velna hmun zawng zawngah hian kan damna, kan nunna, tho leh fa kan nihna thutak hi tuipui berah nei ila, kan dam ang, kan lawm zel ang, kan hlim ang. Ka sawi ang khan kan natna hi kan tuipui em em mai a. Damdawi chanchin te hi kan hre em em mai, thian hi hei ei ve rawh a tha lutuk kei pawhin ka dampui kan ti a. Lal Isua hi lo dampui ve teh, Lal Isua hi lo dampui ve teh tih lam hi chu kan tuipui lo. Zin atang chuan Isua thihna hneha tho leh Lal Isua chanchin chumi zara keimahni ngei pawhin a nun tak van nun thianghlim kan lo nei chanchin hi tuipui berah nei la, thupui berah nei la, kan dam em em ang. Kan lawm em em ang. Chu nun tak thil ti thei mang chuan midang pawh kan hriat tir ang a, midang ten dam nan lo chang ve zel dawn alawm. Chu chu kan tuipui lo vangin rawngbawl tu thil ti thei lo kan tam lutuk mai ni. Tumah la tawngtai dam lo te pawh hi kan awm ve mai thei si. A kum a tel a, rawngbawl tu ni ve tawh thlarau bo pakhat mah sengkhawm bia lo hian a awm ve theih tlat a nia. Chuvang chuan thawh lehna thil tih theihna i nei nghal a, power, van thil tih theihna van power, Thlarau Thianghlim thil tih theihna pek i ni awm a ni. I ropui lutuk, i chungnung lutuk. Ramhuai te hi kan sawi lar leh ta mahni chu Mizo thawnthu Lengkawia chanchin ka chhiar a. Lengkawia khan ramhuai a lo hlau lo tup mai hi a nia. An an lalpa hmai dung seia ho khan an rawn thawk a, a mai chhunga hmaiah an vawm thlawrh mai a, bak lengin an tlanchhia. Kan Mizo thawnthuah pawn ramhuai hlau miah lo kha a lo awm a. Keini chu kan insawi thaih leh ta thim thei kan hlau. Thawh lehna thil tih theihna neitu kan ni. Setana ngam loh hnehna kraws neitu engmahina ngam loh. Hlau su kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm ve ang. Kraws a min champion puitu kha kan leader, kan captain a nih avangin khawvelah hian hlau tur a awm lo. Hlau tur hi kan ngah lutuk. Thim thuah, ni thuah thum te hi kan sawi kan sawi kan insawi thaih. Sawi ve duh se Ukraine ramah te, Palestinian ramah te sawi tur an ngang Burma ramah te. Hne Tulal Isua Krista neitute hian enge kan hlauh ang? Tho leh fa te kan ni a, a thihna, thaw lehna thil tih theihna changtu kan nih avangin vawiinah hian kan sana ropui lutuk tho leh fa, eng fa kan ni. Kan haw tangin eng chhuak tur kan ni. Kha inhmel pawh eng tan khawp mai. Tho leh fa te in ni tih Zenah hian hre chiangin i haw ang u. Heta tangin chatuan thlengin he nunna tui hi a luang. Tho leh fa ten a tui thianghlim chatuanin an intuang. Beram no nunna thianghlimin chhandam ten inchawm ang. Eden thil hlui. Adama bawhchhiatna vanga sual kan nih ve ringawtna kha Kraws-ah khen bein a awm a, chu Eden thil hlui awm tawh lo chuan nun tharin zanin atang hian kan leng ang. Hnehtu kan ni, damna changtu kan ni, hnehtu nihna in zaipawl te kan zai ang. Hnehtu nihna in Zainah hian Pathian fakin kan lam ang. Ropui takin Pathian kan fak zel tur a ni. Hetiang nihna ropui tak, thawh lehna, thil tih theihna hretu mai pawn lovin a nei a neitu kan nih avang hian he thu hi zahpui lovin Khawvel leh khawikipa kan awmna hmunah pawh i lan chhuah tir ang u, nun leh thil tiin i lan chhuah tirin i puang zel ang u. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.